Khitaming an lam hun chuan ka omang when the roll is called up yonder I'll be there bi chian na he la na le moi tak mai khitaming an lam hun chuan ka omang ti hla hi kum sang kha zariat somkwa pathuma khan James Milton Blake an akhwa ani he la hi vanram ngai na hla ni in chan damte pa pathian hne na thamong taka an chol na hla ani a he la hi alarin sakpo a lo viau mai boka trong chi sang sang som pali a tlem lovin an let bok ani he la lo pian chwa dan ngai nom le thin lung khoi tak mai hi I han bel chiang don chin te ang James Milton Blake chu Sunday School zertir tu ni in Young People Society President ani boka ama hi mi tong tam lo le ngoi choi ve tak ani ni khat chu mei chenau pang besi kumsom palimi zurui mang tak mai fanu chu thomno chedeu mai in bel hian atoka chu no pang chu a hmela le anung changa chuan a hlim loin anun chu angwain a shom ve hle ti a sha thei maya chuta Blake chuan mei chenau pang chu pan hnain an in khom thin na Sunday School a chuan lo in khom ve thin turin som pa in mal som tam tak adon thei pa ngei tur thu te a shil a Christiana om turin a som ngal boka chu mei chenau pang chu a in khom ve chang chuan thomno chetak in bel chungin thutna tar hnung lama chuan in thlasung takin a lo thu ve ran thina a hming an lam chang chuan in thlasung le phur taksi in om a lo ti ve lau thina ni pathian thu an soi le hlim taka an zai te chu mu nom ti takin lo ngai thla in a lo clear ve thina tlai khat chu an in khom na a hming an lam chuan no pang fel le ngai nat om tak besi chu om ti tur a lo om ve ta hau lo mai le Black ru chu a buain a ngai tuan a kal thui man hle maya thu an soi lai te le fakla an sak lai te chuan a ril ruwa besi bok chu a lo om le thina Bible chuan heti hian min shila no pang te chuan nu le parin na an tom puya an mania rin na an la nei lo awangin chu wangin nu le pa te hian kan fa te tharau mo kan phur tak zet ani Blake po hi a ril ruha na chan chu mei chenau pang besi khan pathian chandam na changin khita hming an lam huna a om ve angem ti ani heta hian ziak tu then khat chuan besi kha damlo na in tlak buakin an hle a hnuwa a boral ta ni a soi an om bok ani Blake chu mui phunin a tong trai sep sepa khita hming an lam hun chuan ka om ve angem le ti in an tlai in khom an ban meu chuan khwa pu a lo tlai to hle maya zan re taka chuan ama in a ho ko nga chuan a om zia tak a hriat si lo chuan a in ngai to na sa hle maya engwangin nge hla I phwa mai lawang ti hi aril ruwa a lo lang zok maya theinghil atum pau le aril ruwa chu thu chu a lo rinon tlut mai ani in a thlen chuan chhun lai ang maya chiang hian la chang khat chu aril ruwa a lo om chok chil ngai maya ti chuan piano ma a thu in a han tum tran ta a When the trumpet of the Lord shall sound and time shall be no more, and the morning breaks eternal, bright and fair, when the saved of earth shall gather over on the other shore, and the roll is called up yonder, I'll be there. When the roll he la hi an tlang zar tira chuan Songs of the Soul an ti hialani James Milton Blake chu Colorado a motor accident awangin kumsang kha zakwa somli pariat khan aboral ani he la when the roll is called up yonder khita hming an lam hun chuan ti moi taka phwa tu chu khita hming an lam huna kan om ve huna chuan kan la tok ve nge yang Thessalonica thon khat bungli chang som paruk le som pasari ilo chiarila lalpa nge chu au thom nen vantir ko chungnung ber o nen pathian to rodri nen wana tangin alo chuk don si a tin Krista athi to ti chu an tho ma sa anga
chumi huna chuan keini nunga lo la om renga te hi borwa ka lalpa hmuak turin an mani rualin chhum zinga te khian lak chhawin kan om ang chuti chuan kumkhwa in lalpa hena kan om to ang khi ka hming an lam hum chuan ka om ang ki thei ngei turin lal iswa i thai deuh deuh zelang u